Psalm number somni pathum chang kata changa chang ruk lelpa chumi veng tu ani a katla cham lovang ani chuan hlobet ring dup huna te mi po te thina cholna tui kama te mi hruai thin kanun na hi mi siam that thina ama minga wangin felna konga te mi hruai thin ani thina lim kor ruam zo ma ila thil thalo reng reng ka hlau lovang nang ka hne na i om si a ital tum le itiangin mi thlamuan thin ani mido tu te mit mu'a ka hma a hian dawhkan i buat sei thina kalu hi hriak i thi to a kanova hian aliam renga mathei lovin thatna le ngil nei na in kadam chung zong hian mi zui zelanga ti chuan lalpa ina kumkwa in ka renga